Welcome to PC Shah's channel. Ton siat lor khom ziak tu MJ dar ngon pakhat na pakap thuama thil ton parorum le se hel tak tenom khopa hoisen an tiang chi chuni em lo maila mani to ka chuan hoisen ka inti ve viau thina ka hlaulu tuk ka thina phuna sal tuk tia han soi tur em hi kala nei pon ka hrelo kan ha thole hoisen hi thilkal kop tlatani a doi zep deuh tan chuan ti ngai na thlo to om lo ani ber mel hriat lo ruang chi sang sang phurin thingtlang khokil khorber thlengin kan zan tlan vok vok tumla tam na ro ambulance ka khaltir lama hi chuan kei point shom ti chang chu ka nei ve te meu mai tin mithi phur thin ta na chuan ngai bel tur ting chuan thom dang lam deuh te po ka hre ve le zau zau thina ma se chung thil te chuan lo na min siam lawang bokin ka multhi pon ti ding zo meu lo ani a hringa shanin kamit mu nge ya ronin lan te chuni se adana dang deuh ma na thopui chen khat ten an thil ton maksak le hlo om tak takan soi chu chang po hian soi tur nei ve ngai lo ta chu ngoi reng ka lo ngai thlak liam sak mai thina ni kumruk zen zon ka tho nu phei hi chuan mani te chau po in ruang phuring ka tlan fowa zan riak lovin ka let le mai thina van ne siamin enghar sat na ma ka to ngai lova thil ton maksak le danglam deuh po ka nei ngai lo atir lama ka soita kang khan ambulance nung lama thom then khat om thini ro ka hre ve zau zawa achang chuan ambulance bangvel chu a in chum ri bur bur thina a kong khar ka kal that thlap kha alo in hong thin boka motor ti dinga ka han en fial le engma mu turom ngai si lo mase ka van nei na chuan a tlin seng tabik lo ni nge yang tum khat chu thil dang lam tak soi fia ngai na om ho lo midwai thil mu sual le beng cheri mai ni lo thil ka tong ve ta thlat mai kumsang ni pako kuma thil thleng kha ni a September thalai hol vel ani ta ome ka duty lo zan takin champhai lam mi mithi anom lo maya azana zanin arwang chu an khuwa phur thlena nga ya chumi zana duty kan thian pa tho chuan a hre deu niang chu anom sam meu lo thu chuan lam siamin minon phone tangot maya duty lo zan ti in keila zu kalo in ve khanglang boxi ka thian ala chuan ngin tak te minon ngen chiam maya a to pa zong o ka po tange nge a zanria tak ngel po lai lo tlai lama tanga zu in to kani bok nen karil po atramang reng viau maya in thlak sok sok in civil hospital lampan chuan ka chho thuaya ka han thlen chho meu chuan ruang po ambulance da turin an lo ruwa manvel mek ka zon pui ve ngal thuaya chutia kan zon na lama chuan a mel mu ve reng reng ka du bok nen arwang khu na puan chu ka han keu deuh khera putar lam deuh to ni in kumsom sari chuang mani ta ome khati hun lai khan aizol tanga champhai pan na kong kha che me maya kan sot dot dot thin kha ni bera chutiang te ni wang chuan ruang kil tur tan po she om do ni ma keiman she om ka ti hran lo bok nen ruang po chu kil kher lova ngeta ka phuar be mai chu arem chan jok tur thu te ka han soi vel luama mithi chung te lam po chuan ka ngai dan chu min pompui ve mai boka kan mithi ruang chu che son lo nan kanan phuar ngeta chu mi nu chuan kan chuak zui ta a anmak pa aizola mi chuan min ngai tuang reng viau maya ke ro chuan ngai tom ka ni lo thu le ka thil ti thana ni thu te ka lo thu te ka lo soi ve boka kong la ka in tlan san pal pom thei ani a chanchin in hril hriat nan ti in phone number te kan in pe boka mithi chung te dang zong chu anmak pa motor an chuanga ti chuan champhai lampan chuan kan in zui chuak ta ni aizol le selling in car chu reilo te a kan thleng thuaya karila tram ta deuh bok nen hotel lo in hong ka mu masak ber ko ta chuan ka ding zui thuaya heti lai hian mithi chung te po chuan minon tlan pela in ei por lok ka du thu te ka lo hrila anmak pa bok chuan muang chang kan lo tla nanga minon phathuai mayang
chanchin kan in hrilh zel thei tho lawm a tia kei pawh chuan nia kei zong ngai tu ngai ka ni lo ve mani mai ka ni boka karon phathua yang cheu lo tlan ma sa to u ka rei kher lowang tin ka lo chang thuaya min tlan san zui ta a kei pawh hotela chuan lut zuin cho ka han order nga la cho kai kham nu chuan cho chu min pek sak theile theilo te ka han zo ta a chan pawh let le ngal ka du do na karil tram le tak lavin ka ti ni ani pawh chuan min pek sak thei thun soya min pek sak ngal mol mola chu tiangan pek chung vel chuan kei pon ei man vel chu ka lo pe fela poisa lo dong tu ber nu thau lam deuh chuan i thian pa soril tram ve na nge engmala chu ron ei ve der box hi lova a ti tarova min ti fiam mai mai ni ringin tu ka thian pa mo nui deuh var chung chuan ka han ti a ani ta pek la chuan so i motor so chuan reng so mole mani thian ta poisa chang meu na nge tin min nui varvara rang tak chuan ka motor lam chu ka hoi phei thuaya ka thil mu wang chuan ka nui lai chu ka top chot mai mak tak mai hian lo na chuam ron tuam ta hlup maya ka tha chu khur ta dera ba deuh nok hian mihring ani lo ka han ti chuak hra ma dor chung om te pawh chuan min hmu pui ve vek ani chu tiang kan hoi son zok lai chuan a lo bo le dai to a chu ta zet zong dor chung om te pawh chuan ka thil soi om zia chu an hre chiang ta viawa mei che pani te phei chu an rak chuak thot nge ni khatia ka hoi phei ve kha hendimen si ta chuan ka mi ruang phur pa ngei mai kha lo thua malam chu ding tak hian a lo mel kar maya light ka on mio wangin chiang takin a lang thei ani a thom hnuin bel pawh chu a ruang an hak tir chia kha ni ka voi khat ton na ni boka ami de dan chu dang kher maya mani mai chuan ka motor pawh khalngam to hek lowi an mak pa chu ka phone tangot maya har sana ka to thu soin lo tlan kir le mai turin ka ti tangot maya hotel chunga chuan ka lo ngak tangat ngata an lo thleng thui man rep le nga la darkar chan vevel jet chu ka ngak ta o me anon thlen nu chuan za zela ka motor te chu ka han hong vela har sana ka to le paltak la vin ti in pakhat chu min chuan pui mai tur chuan ka ti tange a an tlangwal pakhat chuan min chuan pui ta ni har san dang ro kan tok zui lem lova jing lamdar ni bor vela champhai po kan thlenga ka tumdan kha chuan le zui le mai ka tum kha ni a ma se ka thil ton te hrepa wang chuan ka le zui lo chiang hle a tuk jing tuk thon ei khama aizo lampanin ka chuak le ta chawani ti in a thil ton chu min hrilani thren khatan chuan a ho viau mai theya a mai ro chu kei zongin atong tu chana inda chuan a hlo om hle hian karing ani pani na vai si pai le nam si pai in ka na mun hluya thil thleng he thil ve thung hi chu atong tu te zinga hian kei po ka in chiar tel ve thei tlat kei chang ni lo khati hun la ya kan kho om zong te kha chuan kan hrevek ta o me tongka soi chu le in hril chhon hi chu hriat tura tam to viau maya chu ti ruale ro chuan hemi chungchang thu ziak mu tura la om ho lo hi makka ti ru viau maya tlai khon nuwa avoi khatna tan ka han ziak ve reng ange ke ai hra chiang jok pon om ngei karinga ma se ziaka da na chang an hremiu si lova hriat ang chun kan rem khom mai don ani kha thil thlengin mizoram atom chualo chan ni bera ka hriat chu tunlai hun anga chanchin in hril hriat zung ala ol sam lo wang ani phone tak ngel po kan la mel hriat lo kha ni a chanchin kan hriat ve na ber po radio kha ni a chuti lowa chuan lekha thon manga in hril chhon kha ni le deuh mai kan kho chuan hnuai lama hian vai si pai le nam si pai te inka na hun hluya oma khuatang in hlavak lo bok nen no panglam phei chuan in fiam nan tak kan mang thin he thil thlen kum hi sangka jakwa somkwa pali gospel centenary zoram pumin kan lom kum kha ni a kumriat mi kan ve to a school po kai ve to nge ni vokniak zon thlabul lama thil thleng ni in thlamang lai thil thleng ani nge a thlamang lai ti taka kholai dung po athim thiap maya thlamang lai hi chuan no panglam po kan ponto ngai meu lo tin furwa tuitlak lai lo ni hrim boka
khai rek le thin langa in sei thai hun lai kha ni a thlamang hun lai kha thin langa in lar du hun ti a nu le paten min hril thin miao wang khan kholaya kan chuak ngam ngai lova thin langa khan min mananga kan thin min ei sakang ti mol kha kan hlau thina ni khai rek kan han lo thin zia te kha lungtum lian le lor hian kan sum hun te kha kan han deng dup dup mai thin kha ni a tun lai thang thar zinga chuan enge ni shelo po anom nual ta o me zan khat chu kan kho chuan hnuaya chuan thil mak taka thleng ta thlat mai zan tir mai then khat phei chuan zan ria anakil vel me ko me kolai dung po are thavio maya manin lama kan lein khung thap hloma thok le khata kan kho chuan hnuai lama tang chuan silai puak thom kan reta a atira chuan ramwa kani kan ring maya mase silai puak thom chu pakhat mai ni lovin aron puwa bel zela minit nga hnu vela phei chuan ari khian ari chuwa to mai ani tin silai puak thruai kara chuan bom puak thom hriat tur te thleng chuan aron om ta a keini hi chuan hnuai lama om kan ni boka kan re chiang fal khop mai silai puak thruai kara chuan patling au that thom te na tur tre rong thom thleng chuan hriat tur oma bom puak thom phei chu ka te khin thiam dan ber chuan trek tlari dur thom ni mai hian ka hria chu tianga kang kho chuan hnuai loka thom hriat tur oma wang chuan tu tan ma lungmuang le ngai ngam taka omna chi ni mol hek lo le kholai dunga chuan mang ang thlaba rak chel chul thom te no pang trap khek roi thom te ain chia pian nuai to mai ni kapa meu po chu a chi ai e ma kan nu fa ho chuan min kwa kho ma kholaya min tlan chua puita a kholulam pana tlan chho zelin ram hnuaya min thuk ru a kanin level 3 thlai turin ani chu kalzui le thuaya keini changkan ni lo mani sahim na zongin thenom hnai ho po an lo tlan chena sa hlom maya helpo lingang khon non be ni chu kan rin dan tlang lon berani maktak mai hian chu tiang khopa bom puak thom le silai puak thom na sa chu ni ma se boruak ka ero mei khu emo kang mei chuak mu tu reng om lova thlamang lai ti taka athim me maya eng chit ngamani box si lo furchiat lai ti taka ram le hnongin thosin tam me maya sheom ti tongkam hian a soi fia zo kher om love no pangtana fam chu kan trap lo thei lo kanu chuan kan tra rin lavin kan kamin hup sak ngot maya kan bul loka chuan midang thom po hriat tur om ve renga ma se tu tengin ni kan hre thei chuang lo tu ma kanin belova kan ngoi kar hlom mai ani kamizan tluka zan rei ka ti le khovar har ka ti kha kanei to kher om love kanom na chu she om sate ma se no pang na chu kanin trap mu hil ve maya ka thang har le meu chuan khualo var war to a silai puak thom eng ma hriat tur om to lo kanom na bulvela chuan kan thenom te ho po an lo bok fir fer hloma in she po ton mi lovin kan lo in hai chil vio hlom mai lo ni khualo var ta ka le thom hriat tur om tak lova chuan kho chung lama kan lut thlata hloma kan khopa ho chuan thom lo chuan na lam chu an zu thli thlai zui ta boka an thuron hon chuan ani hril hai le ngai na hrelo zeta minom tir tak ni vai sipai le nam sipai inka na hun hlui chu an zu dap chuak veka mihring sul nu tharlam engma mu tu reng om lo ni chu khatiang khopa silai puak na sa le bom puak na sa kha chuan nu ma pesen sun om takani veinen tin na tur tre rong thom te po kha kan hria kha ni si a ruang chu soilo thisen chuak mu tur tak ngial pom ho lo chu thil mak top kho ka ni ta o me he thil thleng awang hian chung ko then khat phei chuan azan la in thlo malaman lo pana chung khatami theu te po anin then dar noi hloma chung ko then khat kar top lama in khom chau te ponom nge ni keini chung kwa chu tu ma kanin lo lem lova he thil thleng hi kan kum kho soi tling tak meu to do na alim chona phei kha chuan ti dang ling lo shim mak kan ti thu kanin hril ton luai mai ani kan van nei le emem na pakhat chu khamizana
rua sur lo hlau kha ni ta ome rua han sur ngat phei se zong kan shom na bel cha viawang anu le zela phei chuan fiam thu tho nan ber kan mang ta a kan nui pui tam ber ani then khat lau bak lenga tlan chia thom no mu mal in bel man lo te khan ni hloma then khat in thiar lak lo mong po sil man lo tlan chia ten om boka a hun line shom viau ma se a nu lama ero kan hlim pui viau thung si tu nu thleng po hian kha thil kha eng chi ange ni hril fi angai na reng kala shelova time traveler kan tiang chi te hi ani theima yangem nge ni nga ram hoi na tho jok thil mak huanga rin lu lo thei lo ani o me eng thil chi ange ni a eng wanga thleng nge ani ero hriat lo ani kum khwa to don ani mel pathumna mei che thlarau tuna kan soile tur po hi kan khua thil thleng tho ni a kumsang ni pathum kuma thil thleng kha ni ta o me hemi kum hian khotlang chuan lowatan maumit mual chun the a kumsom le panga chuang ma leng to nge nge a mau chang hun ni in thing chu akhat moi to kin an ding ve zau zau chawani tunma kan no pan zual lain kan hriat ve ma havin voi khat chun no the to ni o me zau pui the ni tum hi chuan a huawin na kan thok dual duala in thla da fal po aum thei bik lo zau pui nei kuma chuan tu poin ei khop anin thlo chuak nge nge thin lova tang rengina huawin kan wata keipo kapa nen kan wat ni tina keini lo pom hi aton tir lamani a anai pol takani nge nge lo kan wa chung hian mun lai li le tui nai na bera ria buk lian tha he khok pathum lai kan sa a chuta chuan kan riak ho mai thina ni lo kan wa tanga ni ni na vela tang chuan zau top lam wa te chuan eng thilemo soi neu neu an nei tran ta tlat mai zau top lam hi hla thamang renga ria buk kan sakna tang po hian pandeu fe thamalani an bung zo ria buk lam pananon ho pheina lama hian mei che pakhat kong lo kan hi an muzia maya atira chuan ngai that lo na pon nei lem lova ma se chumi kar tlon an hmuta ka chuan an makti le ngai thazan lo chuan an soi chuak ta ni chu mei chen mu thin na lai vel tak chu patlang khu ma lo wa lu lamani a patlang khu ma berla chuan eng ma mu ve ngai bok si lo chuan mei che mu chu nai chil takin an hungai lova an lo wa kong sial chop chu tan tlangin an wa lo na lam mual let liama chuan akal liam thina ni kara lo thara lo wat bok chuan kan riak lut le ta a kan ria lu ni thlai tang chuan chu mei chia bok chu an mu le tan ta an mu da ne ro a ma mi ang tho kha ni kong ka na kal liam tur tho chu nin mu thin ni ain thuam dan pon re chiang ang maya korwar dalam deuh hi ha a puan duma veng boka asampo asei thanap nap khop mai among bora khu nal mai tin pasia ma chuan a soi nge nge biak pon tum fowa ma se akal liam na zon an wathlen meu chuan mu zui turom ngai lo ni o me tin ral khata tangan au long long poin shelo ang makina om thini nan soi bok keini lam chuan hu ve ngai hek loi makti takin ngam ngai thaliam mai zela chu mei chen mu thin na zon chelo wa tu putlang khu ma po chuan a mu thu soi ve tange nge a ani phei chuan a mai fang po chelo viau ati nge nge ni chu tianga soi om reng chung chuan lo po kan wa zo ve maya lo wa zo nu lama ero chuan tu ma ram kal om to hek lo le soi thom hriat tur om tari lo lo hal zo nu mang kho le thlai chi thlak lai vel chuan chu mei chia bok chu an mu thu soi zui om le ta zat mai le ta lokila khatia lo wa lim chon vel khan kan lo wa na lam kan thil ton vel chung chang chu soi chuak to kan lo oma kho chung lama po soi zui ya lo hat nge nge a patling then khat mani tap chak tlang atanga voisen berni om zia zanga mani ngai dan lo soi chuak ve phong phong le doi zep chan min chan tir hial tok la bo lo mani tap chak tlanga hi chuan voisen te polo ol dewani ma na le mi pa chau ni lo an pasal te troi o ma thlai chi thlak te ngei po chuan an hu ve ta sup sup maya chu tiang ani le tak zela chuan
ko chung lama chuan soizui ani lo thei lova an soile ta sup mai ani mei che om nem jok tan na chuan an hlau khop maya an fe thangam der lo mai dem ngot thei pon ni love chu tiang chu kan bo ruak ton ani mio wang chuan pa ho chu in mu khomin ron rel ta a eng thil po ni se fin fia nge en tum ta burani chu thil fin fia tur hrim hrim chuan ni khat hunan ruat ta topa chu mini chuan zau to ber lo nei tu pasia matelawa chuan an thok chuak veka tlailam lo sul ho hun lo ni chuan pasia matelo tang chuan an thok chuak tan ta a patlang khuma lo lu zon an thleng tep to tia chuan chu mei chia bok chuan an ma kong lo kan le ta chat mai patling rual som ni bor vel an ni boka chu mei cheliam thlak na lama chuan an liam thla ve nga la an ma lok a liam thla ni si kha mei chia chu an muzui der lo ni chu ma se kirsan mai an tum lo thui vak lo an chuk thlak nu chuan korkam cheng che angreng tak an po ta hlol maya korkam nok tak chu zo thla zelin kongsir laman pakai le zau zau thin an kor zo thlak chuan mual mong zol rai nuam dewa hroi chuak ta hlol maya chumi mual mong zola chuan in sem darin an vak kwal ta ni kapa le pangha ka te thian dun chuan leiruang tuam ni om tak mun khata mihring thlan tiat zen zone fai deuh hliau mai chu an hu fu ta a an thil mu na lama chuan an thian te pong ko khom nga la then khatin engkim fin fia lai nge an du lain then khat chuan kalsan mai an du thunga ma se engkim fin fia tura thok chuak kan ni lom tin an lai tange nge ni khu phleng vel ba kan lai man kher lowang mihring ru ron lai chuak tamai renga chu tianga an bei sei lo lama mihring ru ron lai chuata ka chuan thil thlen vel dan po chu an chui don thiam ta hloma khan mu thin mei chia khan tu ma hriat lo le mu lova arwang lom tu nei lova tham ral mai tur chu midang te hril hriat a du ngean ngai nget ta mia mai ani ti chuan a ru ro po chu dim doi takin langan on zon honga chumi tlaya vek chuan khotlang hroi tu te ruam man angin kan khotlan muala chuan pa ngai taka phum ani zui ta bok kha mei chia kha tu nge ni a engwanga thi nge ni khoi khuami nge ni kan tan hriat ngai na renga om lo ma se pa ngai taka aru ro thlan muala kan phum chin chu ama mu ni in soinom le tangai lo ani tu ma hriat lova tham ral ngot tur chu angai ngam lo ni nge yang arau thla taling kan hne na ron puang chuak ti la ka soi sual kher om lo ve palina min lo bi tuna kan soi tur ve thung hi chu ton hriat kala khom zinga ro po ka ngai hlut ber pol ani a chan po atong tu hian khovela soi chua hre ber min hril kha ni mia wa ngai hlut lo thei po ni lo then khatan chu na holam viau po ni thei ma se mihring kan inang lova lo zong po inang lova kan lo zong ani wanga a ho e mai in ti liam sak ngot thei po ni bi kher om love tu na ma soyang in soi taila kumsang ni pakhat kumathil thleng kha ni a kan ripa pakap khumalawa khan savoman chuak fo maya pakap khumaning lutuk khan vom tlaka kamta a chocha mai tai hi manga kan khodor kai puthang zau u nau pa mi ang phazan lo u koite chuan pakap khuma vom tlak chocha mai tai chu lo tum peka vom tlaka chuan tla in a thin nu na tak mai hian mauzum chuan a thil tlang por mai ani arwang huma saber tu chu pukap khumani in a bei sei lo lutuka u koite ruang avom tlak siama thisen ne na lo in chia pia nu e mu wang chuan a hlau thongin a thlabar e me ma khwa ron zual ko nga la u koite che sual thu kan riat rual chuan keini po arwang zon toring kan thok chuak ve a vai mim seng hun lai lo ni kher bok nen kho chunga chuan thalai ti tham kan ombar lova u koite ruang hlom tur po hian mi somni tha ba kan thok chuak om love tisena chuak na saboka amel podang sula amit menga pol hru boka arwang han song bolvel po nuam fashan lo wal senior chanchang kalo ni bok nen keima chuan ka boipui de uveka
a thin nu na dot tlang tu mau ka phoi chu lai phei chuan thi sen ron chik chuak thota a ri ber ber mai ani u koite che sual thu kan hriat hun hi chanu her boy ani to a arwang khuwa kan zon thlen meu chuan zanriat chum huna pel dai to me arwang chul men pui ni in atuk lama kan vui liam ta a u koite hi kum lama chuan kan pa terwal thuak ani a ma se ma hi tlangwal na khat alani ve mio wangin kan u tamai zo kani pian phunga le ril ruwa ruala banzan lo ve ve a akongkal tereng reng hi akal busui sui maya chil thlinga emem mai boka chu tiang chu ni ma sela atai ma emem thunga an chung ko chome jong tu berani loisi emini ache solni po hian chome jong awak chuak ani a vom tlak hre thiam ve ta lo chuan ache sol pha ta ni khor in kal tai ma emem mai le zai le lam tui emem mai ani a mi poi soi jong in a kho sangai lo chu tiang wang te chu ni mo u koite boral na chuan khotlanga tingui ngoi the ani ramlama omte ponon chuak sap sap loma lumen pui tu la kan thanem ka hriat thei china lumen pui tu kan thatnem ber trumani hial o me puthang zaw te in hi venglai li taka omani a kan khuwa rau rau chuan a khosak nuam polan ni a anin po alian thang renga leirula sak ni in chong ni sakani a chong chung lam hi munna pindan ani u koite ruang thak zan chuan khotol tlangwal te khwar in riak turin kan in pulut sang sanga tlangwal som panga chuang ma tur kan in pulut nge nge a azan khatna chuan engma boina le har sana kan tok lem lo ma se atuk tlai lama ero pakap khuma fa te ho vai mim ke kin an wau chung lama patling na tua rum hut hut thoman hriat thu chu an soi tamau maya midang hriat lau hle ma se khochunga fan chuak ta thowa u koite thlasha nge ni ang tian soi miu lo wang chuan pathang zau te tan po han huat ngot the ni big lo chu tiang soi thoma om wang chu ni mo zan lamin riak tlangwal then khat chu an ti deuh sha hlomin ka nge nge amut po kan mu ma hlom viau mai hemi zan ber kher hian kamu hil theilok lova ka thil ton tur ai te po ni ma na kamu hil don suar suar tia chuan ka zun chuakin ning kai har zela chun lama thingpui ka lo lem hnem lu tuk te chu ka thinarin no viau mai zanlai dar som pani vela po chuan kala har chiang viau maya ka in let seka muthil tum chuan ka bei ve na sa ma se ka har tul tulani chu tianga ka in le kwal sek lai chuan ka minga ming ko thom ni om tak hi ka hria a ma chuan minon ti ni mai hian ka hria in riak zinga mi thawni ring ka thu chuak luaya ka hoi kwal vut vut boka ka ria pui te ho chu an mutui hlom me mai si ka beng chari mai mai ni nge tin mut ka rual le nga la kamu felvel chi ti chuan ka ming pum bok chuan minong ko le ta a rang tak chuan ka tho chuak vuta ka hoi kwal ruai ruai bok chaukalam chu laitan off awangin a thim thiap maya chaukalama chuan thomaron omzui ngal zat bok har sati mel taka thori ber ber thomani zoite te hian room thoma lo chuak boka che changlek lo chuan chaukalam chu kamel tangar ngar maya midang kai tho tumna po ka nei lem lo chu tianga ma ni chawa thom ngai nom fashion lo ka ngai thlak reng lai chuan ka bullo ka mu than ki ma chu aron tong vai tan nuwa maya than ki ma tong vai thom chuan ka thom hriat po chu aron tire tamak mai than ki ma tong vai zo nu chuan thom dang reng hriat tur om ta lo minute nga vel zet tur thom ka ngai chan le nu po chuan are tlok tlok maya chu tia re ta ka chuan ngai thadeu tak chuan mut le mai ka tuma chu tia mut ka tum mek lai chuan haider rual lo hian ka pia lama tang chuan lal chuan om minon ti le ta thup maya minon ko tu o chu ka hailo chiang khop mai ka tha khur ngal der derani boruak chu ron vot ngal sur maya ka vun te chu aron bol trek treka che chang ho lo chon ka thu khong ata chuta nui ker ker thom ka hre zui zat boka ka hnung lama chuan eng thil mu taka om ti ka hre chiang ani ka en don nge
engma shelo ang main ka munga ka in lukhup zui ngal don ka in ngai tu boi viau ani hoile taila ka mu du lo ber ka muang ti ka lausi enge ni po hre chiang lova tlangwala pumpa hanom ngut la chu tloma kala ve tum sang boxi tlangwa leng rei lampang kalo ni ve to bok nen ka hoi sen na zong zong som khomin tukver lam chu ka wa hoi te renga ni kha khovela hiang ka phuchiang ber o me ka nung tol dora khati lai kom dan kha ka soi fia thiam dan chuan ka tharau kha dok chuak zoking ka hre tak tak ani ka nung lam tukver dar thalanga chuan kan mi thiu koite nge mai chuan akut pani ron nam bet thlorin minon bi kur mai ni chu alameng kual rul zui kamu ve ni tin hriat chia chuan aron nui ta vur maya eng tik lai nge ka au chuat ti reng ka hrelo ka sarak chiam ani ber mai in riak tlangwal dang ten min boi pui lai po chuan ala om renga min la mel renga ka tal boi chiam nuwa ero mu zui turom to lo za po don zo lovin in riak dang te chu min hroi ho turin ka ngen ta topa engma ka sei chuak du chuang lo kanin ka thlen nu chuan na sa takin ka khua sik zuya ka sampo tlakol hial renga kha thil ka tona wang khan cholkar ni zen zon chu ka bok sop phani ti in a sei chuat du ngai ho lo thil chu avoi khatna tan uma chuan a chuan min hril khaw khuap lian kumsang ni palikuma ka ton kha ni a kumsom le paruk lai liam le to ma se nimin loka thil thleng ang main thil thlen dan eng kim kha kala hre chiang em veka mimalin ti mol phau palte thilom the ni a amun ming hi chu kan thup mai don ani le khajir sang lo na chu ram na le arem chang in lo kha kan kum tluan na ni maya bu kan seng zo nu lok hian kan khopia loka vokfa man siama chuan in lo na thatak ka mu fu lau maya ka mu fu ti la ka thian te min hril hriat ani berang chu ka thian te pani siam ki male angai te pon in hlon tum ve bok bu kan la thiar meu lo wang chuan ka pa te chuan an rem ti ka ring chia lova ma se ka handil ve renga Christmas amhan tur ba ka thomno leina tur velin tuak ka du thu ka han soi tel boka ka pa po chuan min lo rem ti sak miala atuk lama tanga thotan ngal turani wang chuan mutbu turvel te chu ka siam peisa diama ka thian te po ka pain phal sak thu ka hril ve bok kan na thona mun tur hi ram hnuai ani a aizol pa ta ni ome vok en kol tu chung konga velin anom chila vok po somthum chuang ma oming ka hria kan khua tang hian darkar khatkal vel zen zone ani a kan khua le kan kho thenom te in ri na dam lui kan ti mai kama omani kan na tho tur ber chu anei tu pa hian sangadi la siam do na chu kan lai do na ni vok fam pi loka hian kudam lian ang reng taka oma rangwa manga sakani a ria chila thongai do na wangin chulai hmuna chuan kan ria kang ti chuan hna chu kan thok tan ta a enghar satna ma tok lo chuan akar khatna chu kan tling tla a kan thian ho ba ka kan khuami tho patling panin tel ve a kho thenom tlangwal pali nen kan vai mi pakwa kan ni atir lama chuan kho thenom tlangwal te nen chuan kan in po lo viawa rong po asang kan bol nge a kar khat zet kan tho ho tak nuwa ero chuan kan in poing kan in nele me ma rong bol po a hu ho zeling kan ti to a pathian ni po holovin kan cham tlang mai thin akar ni na tur kan tho tan le tang chuan zan lama thom dang lam deuh hriat tur om ta zau mai kan ria na mun hi abang zong rangwa ni a tukvera ta ne ro thingan mang thunga zan la ya rangwa in thai riwak wak le in chum ri bur thom ten hre tan ta a mutol samchi kalo ni bok nen atir lama chuan engma ka hre ve lova kan ria pui kho thenom tlangwal te chu a hrema satu beran ni anni chuan chhun lama kan na tho na hmuna an thom hriat chun soi chuak ta a hetian soi chhuah meu hi chuan zan hni lai chu tiang thom chun lo hre to ni ran nung thom mai ni kan rin thu kan soi saka an tang na ve kher mai ran nung thom mai tur chuan a thom anat ma thu le
kan riana in chunglam thlenga rangwa zu thomang tak ten hriat thun soya pakula tapek chuan chu tiang ani chuan zanin lama kan fi nge yangai don ani chu tu ma dar som pani ma muthil oi lo kan tinga ti chuan kan vain thu di kan ni nge ni lo kan hremayang aron ti takhawa kan pomtlang khop mai ka soi mai ho lo tur chu kan riana hian karen tan potlova inverter kan chi thunga huan hak tu pakhat parama te kan ko mai chuan a inverter pakhat min ho tira light bulb pakhat kan chi ve a eng nuam ve view tho mai chumi zan chuan le kan thian te thom hriat chu fin fia kan tum ta a ka te deng kan in kom khoma fiam thu nen kan hlim dar dar via wa zanarei tul tula boro ka re tul tul boka ti kho chang po soi pei kanom tameu ulo ma ni mut bu theu chu delin kan muzal vel mai maya muthil tumero kanom lo zanlai dar som paniri khleng chuan na tere pan soyang main kan lameng far hloma thom dang lam deuh eng ma hriat tur om lo zante lo rei ta bok nen parama chuan fiam thu ti tak deuh hian kan fin fia don ti hrelo kan ni nge yang thomeng manon nei bok si lo naktuk lam kan na tural tam si muzai rel to mayang kan chawlu tukang nui deuh tho chung chuan a han ti a kan pomtlang viawa kan thian de chu kan an fiam pa zau zau boka a in thlasung aniang te kan ti saka zunram te thiarin muzai kan rel zui ta ni eng tiang chia rei nge kan muthil man ka hrelo kan tho pui kan kho then omami ruat saka chu aron sarak ta chiam maya a trap per pur boka ka han har ve meu chuan midang chun lo har vek to a ruat saka chun lo thut biala an lo boi pui nak naka ka har tlai ber ti na ni chu ruat saka chuan a mita hupa a trap pur boka eng thil nge mu ti te enge thil thleng ti te chu an lo zot mal mala amut pui pa berma zuala la chuan engma shabik box si lo aron te chuak lut chu a hriat om chuna ni ve tho chuta thil mak deuh mai ka mu chuak ta tlat mai thlanglam tukver pakhat chu alo in hong ho maya kan mut don khan kim takin kan kharing kan kal thlap kha ni si ruwa saka berla chuan engma soi du lova hanti vak thei om lo nen kan mut san le ta hlom ringota rilru ero nuam du chi alo chu tianga om ngot chan chu rilru in ngai ruata nei ve tlata thil hlau om engemaw taka hmu ni nge yang ti chu kan ngai tu thiam pha ve a thian te pani ma zual le sang te chuan an tlai var pui tangot mai ani khatianga kan ri khloi lai khan sana ka lo en chi alova kan mut le dona sana ka han en chuan jing lamdar thum ma rivel chi a hemizan hian eipo ka tlai var ti ni ber ka ngai tu thui tul tula mak deuh mai hian lo na chuan min tuam tlata engma ka hmuin ka tong ve ho lo nangin ka tirila khur ti tlat mai zunia muhil thei mai to hek loi mut huna kameng takar renga cover don nai tak taka reilo te ka ching jok chawani atu ka chuan ruat saka chu enge khatianga om chan eng thil nge mu ti vel chu kan zo zui nak naka ma se engma soi thadu lo amanga that lo thu chawin min chang aum dana ero mang thalo satlian ni lo ti le eng thile mu tak mu ne ni ti chu kan ring thiam tlat si kan ngai that lo na bel cha tur hrim chuan tuk thon ei khama chuan apon thuwa telina ho zui nal maya zan khat lek poriak du to lo bur mai ani hemizan ruwa saka ho zan hian zan ma salama kan boruak in azir chi lo bok nen kan ti deuh sha hlom maya zunram thiar tura pona han chuwa po anuam fashion lo khop mai waisen zok lo ni lo bok nen thom engemu hleka chuan ka hoi phok ra zel mai ani thlanglam tukver nai bera hian parama mu a chumi dot chia chuan kei ka mu a tukver le kan mut na inkar hlat zong hi patling hlam ni vel ani ome zan ma salam kan meng rei tlang bok nen zandaria tarik meu chuan mutzai kan rel zui nga la mut muna chuan kan ti mel hloma kan ti po zoi tiala paramanen chau chuan kan nita paramanen chuan kan la ti tui viawa kong le lama chuan chu tianga ti pui tur ka nei chu kalom ru khop mai kan thian dang ten har kuk nu zandar som vela chuan parama chuan
kan chawlu tuang ti in muthila rotta a ani po thlanglam tukver lam hoi chuan a inlet thaka keipo ka thian pa angai lam hoi chuan ka inlet zuya muthil tum chuan ka in lukhup zui ta a minit sompor al man kher om love parama mutna bula tukver chu aron ritare krek maya a in hong ti po ka re thei mai parama chu zungani karing maya hoipo ka hoi chuak lem lova chuta kha hi lo late aron ti te ngota parama tur char chara ka ngai wang chuan ka tho chuak luaya thlanglam chu ka zumel ta a ma se parama ozo ngalo ni ho lo tukver pon lama chuan putar pakhathi lo ding reng mai ni chu a mel chu zur to le a amit khura thukin a maya dang e me ma a hui mul le khabe mul chu a truak war vo bok a konga chin chung lam chau ka mu theya a kut nung sui tra tin min lo mel ngar mai ni chu ka ham hai lu tuk wang chu ni mo an au chu tum na po ka nei ho lova ka mel ve ngar mai ani chu ta kut nung sui chu phelin enge muni hi kalama chona ron the pheita a ka puan sin chunga tak mai chuan khaw khop lian e me mai ka ban rek ai lian ma tur hi aron bok thlop mai ni chu alem siam chop mai ni lo ti hriat tak hian ala che shrut zui le ngal chu thil zet chuan min te phu chiang ngei maya ka in rin man ma chuan ka tre chuak thot boka tukver lam ka wa hoi le chu tu ma mu tu reng an lo om to lo ka tre thoma parama chu lo tho chuaka ka om na lam chu ron hoi thuaya ka pon sin chunga khaw khuap lian tak chu ka lo ko mu thuaya ani po chuan a mu ve meu chuan a meng bial ve ko ringot mai ni chu ta chu khaw khuap chu che hruta kan rian a in chunga chuan a thlok kwal ta pup maya alen mai ba ka sei me ma tong khat vel zet chu ni karing paramanen chuan kan in tiam ruala vuak thlak tum chuan kan tho chuaka man ruak kan huang ang lek chuakin kan vai ta pop maya kan thoma beng chen te reng nen kan thian dang te chu an har chuang mi lo ni chu tia rei fe kan kwal nu chuan tukver in honga chuan a thlok chuak ta dai maya soitur po kan shelo kan in he ho ringota tukver in hong chu parama chuan a khar zui maka thilom zia chu min zot tanga la kei po chuan zep then nei ho lovin ka hril fai ta veka mak kan ti dun khop mai thom danglam le thil danglam thleng zui lo chuan chu zan chu kan tling tlata rama chumi kar tluan chuan eng thil danglam ma kan tong zui to lem lo ma se a mal ma kan thian te nan lo hriat to rangwa in phai ri thom te bang in chum ri dup thom te ero kan hre ta zau thung zan khat phei chu kan ri na bulvela chuan putar khu nok tak khu ri bor thom le thori hroi thom chu kan hre zan khuwa thak maya tuma han fin fiangam kanom lo ni nge yang che chang lo hian mani mut mun thewa thom ngai thlain kan mumeng kar ringot mai ni wa triana kan thom hria chuan min kian san ta chawa chumini chuan tu man na po kan thok lo atuk chu honi tura kan ruat ni ma se tu man ria kan phur to lo niang in thurwalin chumini la chuan kan ho ta diak mai ni hemin hulam hian voi khat ma ka kal zui le talova kan khuami tlangwal then khat chu kan rian hu hian an riak ve le a anni phei hi chuan ke ni a in thil ton an nga zo ka ni che kang chu kar khat pon dai me ulo tho tran ni riak lut kha ni nga ni anon chuak ringot mai ani tu nuwa ka hriat le danin kan rian na hmuna vok en kol tu chung ko pakhata an pa ber putar kum som sari borvel chu boral to a mi huan nga ka kwal vel mai khong het tia soi tur nei lon ni bok nen chulai hmuna chuan arwang pon lo phum mai lo ni a melom danan soi manga tukvera ka mi hu pa khaw khuap lianin petu ngei kha ni karing het mia bok ruat saka khan eng thil nge mu soi lang lo ma se chu putara bok chu a mu ve thawni karing ta bera ka thil ton ve kha atira kha chuan hlo ngai na ka shelo ni ber mai ma se anu zela ka ngai tu le thian ka hlau tul thunga doi ze viawe ti lo chuan ka tre chel chu lo te ka trap per pur lo te kha thil mak tak nin ka ria kha putar mel po kha vo in thleng hian kalamit thla the ani hemin hu zela po hian helai vok fam vela hian soi neu tam khop maya eng rawi mo tak chuan a chen chil thlatani nge yang soi thom hriat tur om le zau thin ti in aka zen ma hlima chuan
athil ton mak chung chang chumin hril damdawi ina kumsang ni paruk kum khan kanisang kimi chu na nakhir takin tlak buakin damdawi ina kanin da luta kani nat na hi thluaka khosik lut ni taing ka hria in lama hun rei takan neng kol hnuwa zia om lama pan theilo wangin damdawi ina kan lupui tange nge ni kani te chung kwa hi an khosaka har sa ve hle a fa pali je tan nei ve a mi pa ve kan la ni zui anau pang ber phei hi chuan skula kal tan chawani kani hi kapate u naw zinga mei che om chuna ni a u naw dang te hian an ngai tu ve em thina ma se atu ma hi khosak nuam jok jok kanom big box si lo ni tin ei khop thok chuak ve sham sham vek kan ni a hanin ngai tu viau dan po om big lo an chung ko khosaka har sat ve ma wang hian damdawi in lampan mai po an theilo kha ni a thenom khoveng te le u naw te hovin poisa tho khomin kanin da lut roi mai ni kanrin phak pia lamin lo serious em maya damdawi na kanin da lu nu lo ka tang phei chuan biak mumal the ni to lova ni kho shemang to lo ni ber damdawi na kanin da lu zan hian a pasal pa hmun chuan ria puya ni tin ei tur ngai to ngai bok fa te ngai to ngai bok tan chuan kani om pui po chu a thei me ulova kapa chuan ruam han na siamin kani om pui mai tur chuan min ti ta a damdawi in hi ka ngai na em lova ka hri angreng viau maya ma se kan din hun chu tiang chu ni miau wang chuan nial ka tum hran lo kani fa te hola an la no pan ba kha mi pa ve kan ni a school kal ve kan la ni bok nen ke ka lo tlong ol ve bok si a ke tluka man rem chang dang anom kher om lo ve ti chuan kani om pui tur chuan sakordai damdawi in lam chu ka pan ve ta pawa kong le lama kani chu boi pui ngai ni hran lo bok nen ka ol phian maya ninom lama kal lek lek zok kan uata chuan dam lo dang pali lai nom ve a kani khum ep chia hian nu pakhat amu ve a ni khoshelo om ve thawani dam lo om pui tu dang te chu kumlama ke ai u da uvek kapa terwal de uvek an ni bok nen tlang nel taka in biak bor bor chu a har sa ve viau mai kati ber chu damdoi khai zo ve le a nurse duty te vashil hriat chu ni a ti chuan damdawi dang anong khai le mai thina ni har satna le boina em tok lo chuan azan khatna chu ka tling tla ve maya ka hlo thonang ain mutpo ka mu thei phian mai muddu rual ti taka zinga ka thomeu chuan midang chun lo vei suo to a dam lo om pui tu dang ta chuan min nui suk suk hloma dam lo om pui tu ber chu tiang khopa ka mu tui chu ka in thiam lovin ka zakru khop mai ka om pui nu chunga thil dang lam deuh po thleng se ka shedon der lo ti na ni chu chun lama phei chuan ti tur awang kher maya damdawi in levela te chuan ka tei kual vel mai ni bera doctor in wataron fan lai chuan kani na dan vel chu chip chiar takin ka zota ma ero kan son hran lo hemizan kani ka ria puizan ni na hian ani thilmak danglam tak ka thei hil to ngai ho lo tur chu ka ton tak ni zantir lama chuan an damdawi khai ven pa chuan phone ka khoi pa miala damdawi hi zan lama hian voi thum talang khai thin atum thum nang khai meu chuan zandar som le pakhat arivel chia kan uata midang om ve ho phei chu an mure thiap to damdawi kan khai tana tanga reilo te a chuan kan uat pon lama chuan ke pen thom ka hretan ta a atira chuan nurse duty an ni karing maya lo na chang po shelo mase ke pen thom chu akha to khian arik nangaya chiaron rile thina reilo te rele deta angai te bokin thomaron omle thina mun ngai hlira ke pen thom akha to ka hriat tur om reng ta ka chuan ka ngai ngam ta chi lova chople chilin hlauna chuan minon tuam ngal hlupa thil dang ngai tu tumin phone games te chu ka khel san vela mase karil ru chuan ngai tu reng tho kong khar phena chuan tu emo hi lo ding reng mayanga tiang reng chu ka ngai tu a ka in ngai tu hlau tul mai ani chuta ka hlo na bel cha turin bathroom lama chuan ke pen thom dang aron om le ta tlat mai kan uat pon lam nen bathroom lam nen kamel ton chen ringot mai ani
ke pen thom ka hriat chu ka han ngai thla chianga chapal in vori thlep thom po tel ta a nurse duty ni chu ka ring ta hau lo khumbul thu thlenga chon ka thu tom khara ti deuh sha chung hian ka hoi ton zok mai ani chuta hun lo zet hian ka zun la chu ron chuak ta deuh dewa bathroom chung lama chuan thom om ve reng boxi ka ta te chu chuak rum to midang hola chu ka nel hlom boxi lo han kai tho ngot chu ka ngam lo ani bera kan dam doi khai lai la zo trep to boxi nurse ka au nge angai do na ka hu phur tak zet ani ma se au nge angai si a muang chang chuan nurse ko tur chuan room pon lama chuan ka pen chuak cheta kong khar hon chu ka she nge mai heti lai po hian ke pen thom kha hriat tur la om reng ani chuta ka hoi sen na zong som khomin khur dar chung chuan kong khar chu ka han hong ta a thom chu re ngal duk mai muang chang lo chuan nurse duty room lam chu ka pan phei moka ka mai mi ching tlat boka ka mu du lo thil ka muang ti mol chu ka hlawani chutia ka kal mok lai chuan eng thilamo hian minong kalpel fuani ti ka hre theya boruak chu thodeu haka ka multhi ding ngal so boka ding zui da ting kameng siara engma phei chu ka mulo chuta ka tlan ta phut maya nurse duty room a chuan ka boklu drop hi ni mai nurse duty pani hin lo oma min lo mel ha boka ba deuh ni hian damdoi khai zo to thu chu ka han hrila nurse lian jok nen chuan kan in zui chuak ta a nurse som lai chuan mutna turvel ka pha soka ka zun chuak pok hre chang to lo damdoi khai turom to lo bok nen nurse chu rol chuan ka mu zui ve nga la ka in lu khu phlu na ka mutaro chuak lo na sa chutia ka mut fela tanga minit nga borvela chuan kadam lo ompui ber kani chu aron tong vai ta nok maya a tong vai thom ka hriat chuan ka in beng ka nga la kani chu ka en fia nga la amut dan ngai chuan amureng amit poming lo ma se tong vai reng tho chutia kani tong vai bual lai chuan kan khum ep chian nutling pakhat ni kho shelo om ve tho kha aron tong vai ve ngal zat boka an rak nok hi ni ber mai in bia te pon ang lek hial an tong ring dun boka midang te po chun non har tange nge a in thiam lo viau mai la kalom ril ru khop mai kani chu ka soi deuh data ka ko pa mol boka om zia phei chu nei shan lo a tong vai bual po a to pha chuang lo dam lo om pui tu dang te po chuan kamang an zia chu minon mu pui ni nge turani minon pui bom ta hloma a thenin kan khum epami chu an lo boi pui ve boka darkar chan ve chuang ma tur chu tiang chuan tong vai nanin chhon ani chuta kani chu om sep dot khopian ron thoko ka om dana dik lo ti chu ka re thiam maya lo po soi thei to lo nurse duty ko tur chuan ka tlan chuak nga la nurse lian jok nen bok chuan kan in zui phei lok ka kani chu han boi som nga la ma se a tho muang tula a chat thla chu ni zui der mai rol chuwa mi watrap roing kani chu ka au tuara vervek lam mi patling pakhat chuan ka chanchin kim chang chu ka phone mang chuan ka chung te min hril hriat sakta a zan la chuan motor hayarin damdoi in lampan chuan anon thok chuak nga la ka pa te honon thlen lai hi mumalin ka hrelo ni ber mai kani fa te chu ka mi thlan lo lang zuta ka trapna sal tuk chu ka mi ta bui veka ka opo chang vek bok kani ruang motor phur tur kan boi pui lai vel chuan kan khum ep chia mi nutling pakhat po chu a chat thlave chi boka keini lam la kan chuak zui chu ni tamai si a an chanchin ka hre zui ta lo ani khami jana ke pen thom hun hnia ka hriat te kani le kan khum bulami tong vai in chhon te kha tun hnu kha ngai to kir le hian mak ka ti tula voisen po ka in tir viau mai kani thla le kan khumbulanu thla kha chuakanga damdo in level khan fangkwal ni miang ka ti ta ni tin kani tong vain ka ngak reng che ati po kha ati ra khan ka hre thiam chi alova khatia kan khumbulami boral vele taksia chuan anuk cha hun kha kani kha na ngak ni miang ka ti le tabok soifi har sa ka ti le angai na ka hriat mi alo an tong vain chhon kha ni in biang chia khan an oma thuam zenei ron soi ho lo thung an tong vai thu soi zong chu tar lang ta lo mai la
amakani ti ba khan soile chuan tur ka hrelo ti in kan college kalpui kan thian nu ma chuani chuan athil ton chumin hril ramwa na a tuna kan soi tur ve thung hi chu ka pa thian pa pama muanan aton hriat min hrilani ve thunga atong tu pama muana hian athil ton chungchang soi chua piang hian ramwa ka ban san chan na ti deuh kher thin ramwa pe em thina ni a sapo ka venual to ni ome ma se kan hriat ve phak china ero aramwak to ngai lo pama muana hi tuna po hian ala dam nge a ama soyang kan soile mai don ani he ka thil mak ton chungchang hi ka jep hran ngai lova midang min zo chang po hian an ngai thlak pe phot chuan ka soi mai zelani he thil ka ton atang hian sapelin garam chuak le to ngai ho lova ka hlauti tong kam hi ka hlau zia soi fianan khan ane viawing ka hrethin kumsang ka zakwa somkwa pariat kuma ka ton dai to kha ni a thang khat lian zet ani to ti na ni chu mim ku thlabul lama ka ton ani nge a bu ku nga min tran pheu to a po chiat kan tran vel lai chuan kar khat vel zet chu khosikin min tlak buak ka khum beting kana ti la dikber o me ma se kar le lama ero ka tho har ta phiana zoi inga thacho tiala kan ma bo zaw angarenga po chiat point chol kar khata o za na ni kadam kor chuan zong sa karop ta tlat peka kanu puirem tilo chung chuan zong ka tur zong ka wak chuak tange nge a thian parem kungan mual nuam lama zong an tam thu soi chu karil ruwa ka wong khiawa mual nuam ram lama wa chu chu karil ru ka ni ka chung te chu ka wa na chin tur ka hril thlapa engmo pala van doina po lo to kila ol sam takamin zon mu theina na ka ti ni mual nuam ram hi kan khoram chin thawani a ko chunga tang hian darka khatkal velani ome kongkal hi ka chak ve pa ngai khopa chutia mual nuam ram lampana ka chuak po chu akal chak viau maya tuk thonei khamdar korik ma dewa chuak kani a dar somrik ma in mual nuam ram ka thengle man varani chuta chuan an ometi chat theini hek lo le zong ka tur zong chuan ka wa kol ta chiam maya kadam kor chawani bok nen kala chak wak lo bok nen ka ha hluam via wa akha toking ka chol deuh reng bok chonhuer thleng po chuan ton fu ti reng kala nei lova mani te chuan ka wa kol ruka mual nuam ram hi cheng chiat ba ka ala tham deuh bok nen wa tina ka tin ngai lova aram ngo po cha in ruizam nok po tam nang yang mai zan ria chum hun vel chau ni ma sela ngo chung chu thim deuh khui to a ka beidong ta deuh bok nen ho tur chuan ka in ruam han zui ta a chutia kut benga han ho ringot la chu tloma kala ve tum sang bok si wa hrit zan riak tal ka kala tum fana ni lenga wa kwal ka ni bok nen ka chaw ve to via wa kalpo ka kal sot me ulo ka tum thak na mol po le tum chuan ka kal mi maya wa hrit zan riak tal ka tum ka ni ve nen mel po ka mel pe to lo ani ka tum thak na mol ka thleng phei tep to tia chuan ka om na mol thlang lam lungpui lian ang reng tak to lot vung chunga chuan zong pachal ang tak muldumina khu deuh chup hi alo thutung ut maya apum ruwa po lian ang renga no pang kum som rual vel ni mai o mani chuta ka in thing nok noka phuru tak chung chuan ka zong mu om na lam chu phim khur tak chuan ka pan ta thema min hun chon zonga thu ni wang chuan van nei ka in til le a patling hlam nga borvel chau kanin kara om tong tia chuan tran mun siam rem sau savin ka silai po ka met pok ta dur mai ka nai chil ang reng boka a thi ngei po ka ring viau maya ma se ka be se ang ani ta ho lo ka silai pok thom po chu shelo ang mai hian aron le hoi ei lova a thu dan ngai chuan ala thu reng ani chu ka thluk top ka in rin vei nen amak ka ti khop mai chuta ka silai mu chu thun le sok in ka han non le ta te renga ni kha ka fu chiang viau ti po ka hre thei ma se a mang tho khan ka ngen mu chu inga ma ngai lo ka thome ro hrian ni to nge yang ka om na lam chu muang chang he na ron hoi phei ta a mel ka han mu chiang chia chu ka hnung tol dor mai ni a mel mai chu mishing melang tho hi ni a ami chu senling vur maya a mui po cha tha tup takani nar per le lian tak mai ne ya a beng chu par lai e me ma chung lama ki van bok
chu tiang eme maram sarap thlak le tri bai om chu ka mu om reng kala shelova zong ani lo ti po chiang takin ka hre thei chu ta le zoi muang hian aron tho ta trui truya aron din chua meu chuan alo palian eme maya min chuk mel run maya abul hnaya ding ni pheila chuan a ombor po ka chen ka ring ho lo chu ta min mel ring chung chuan a sham ta vak vaka a sham ti le ma a kiu roi roi ni zo kang chu a ring na fiak tha eme ma ka beng chunga lu ngut ngut maya ni kom na lampan chuan ron pen phei ta chut chut maya kei po nung tol rok rokin kong chaklama chuan ka petek chho nok noka ha le chau soi the ni lo lau bak leng ka tlan chedor dor maya ni a thom po na sak khop maya thing toi tliak ri rop rop thom le mau tliak ri rap rap kara chuan a sham roi ruaya khati lai ka khong lo khathil mak takani thui tak thleng chu min zui nge nge a kong tum ka po chho meu chuan ka ha lu tuk chu ka thoseng lo ni ber mai leya chuan ka mu hlom topa ka nara nen ka nen ka tholoi loya ka thinana ut bok vanne siamin churam salo chuan min zui to lo lova darkar khat chuang ma tur chu che chang pe lovin ka mu hlom tarenga khuwa po thim chiang ta khop mai enge mo thu ta tin si de thi ka pai reng thina ka ha dam tak deuh nu chuan zoi muangin kholam pan chuan ka kal chet cheta ka hnunga chuan min zui tu po ron om le sate ma se tlan che thei din huna ka ding to lo ka om dan ang alo ma chon top chu ni mai ka thla chu muang hlol lova ka tha te chu thum vek maya ka tuk khum le hnung jang chu azale chuai chuai thin boka thomeng mu hleka ka hoi tang shu shu a ei tureng ma keng lova chuak ka ni a karilla tra me mem to mai ka pen te chu zoi tiel tiela ka kho mu fi lo tol tol boka mutlu chunga kal ka ni to berang chu ka taksa chu na tlin tangang lova leya chon ka bok thlop ti chu ka thil hrian hnung berani ka har chuam meu chon ka khuma ka lo mureng to a ka nu pui fanau te ba ka kanu le pa le thenom khoveng te chuan min lo kil bial trai hloma kan nu phei chu lo trap fe to ni nge yang amita sen rama amita bui deuh lak bok anu fe a kan nu ka tangin thil thlen dan kim chang po chu ka hreta chawa zandar sari ri nu thleng po ka mel mu tur om theilo wangin ka chung te ngai thalo chuan thenom khoveng punin ka chinanun ngai venta a konglai takani khoshelo ka lo let reng chu minon mu chuak ta ni ka thil ton chung chang hre cha ka puilan tam kei po in zep nei hau lo chuan ka thil mu chung chang po chu ka soi ve mi boka kha thil ka ton atang khan voi khatte ma sa pelin karam chuak le to ngai lo ani thlen in sang he thil ve thung hi chu kan mi khwal pa pakai khuma thil ton ani a an khuwa kha khuang leng ni taing ka ria vai lo zuaring kang khuwa lo zina kan ina thlengin ka pa ne nan ti tumin a thil ton chung cha ka soi chuak ta ni he tiang hian sang ni kum khani taing ka ria Mizoram chimlam lunglei district a khopa khata vai lo zuaring ka zina kanam puenom le om lo zong ma sate te in veng hor khodai fe ma chuan in cheve angreng tak lua chung ko pakhat chu kanam puen lo ni hlau maya mi sang dai ina thlen ngot aya ti in anina chuan ka in ngat taroi mai ni an chung ko chu pali chawan ni a an pa ber chu chiar ku nga ni a kan kum point rual tok viau mai anu pui chu mun siami ni in fa pani mi pa le mei chen nei boka au pa jok chu kum som le pani mi ani to a anau pangjok chu mei chi ani in kum som na mang mek thung anin chung khur han en reng reng po chuan an kho saka nuam jok jok lo ti chu hriat thei maya an bangdap te chu a pop heu ho to a an dap chuat po chu ti tho no sen piang hlim chu tlaleng zan o me an pindan chin chu da phian an pingdang ve a pon ko phlui to tak le tret deuh shup mai hin zar boka anin pialama hian in pani chu la ding ve a ma se lu lum lo ve ni thung an thenom hnai berte ne na ningkara hian in pani vel chu leng zanang zanria chum hun vel thleng ka ni bok nen an ina chon ka in ngat zui chota pa berero an thokalo la holova ka thlen thlai ba ka chaw ve deuh bok nen in zor chu po ka tum hran lo zan lama in zor chu chu karil ruk zo ka unaw mel hai hun vela chuan pa ber na thok po lo ho ve tange nge a
in hmel hriat tirna te nein anina ka thlen chan te chu ka han soi ve zung zunga ka vai hlo zor te po chu ka han zuk chin tir vela patong kam fel thlum mai le dam dup mai hi ni a nam khat kan ni ti ka han soi nu phei chuan mi ngai na der ve via wa eng tik thleng nge cham ka tum ti te min zo pa chuan hei kanin le lo chui mu ang mai hian mi khwal han nei na tlak em po ni lova nangin xiaomi ti ni lo chuan I du thleng thleng I cham don nia thlen in dang zong du ni point kan dem ho lowang che dam deuh thluam hian a han ti le a ei po chuan ni thum vel chau cham ka tum thu le ei ni chung kwa po in le lo tha eng ma nei lo tlabal taka kho sa kan ni thu te chu ka soi ve luama nu berin choi e pe nu chuan zan ria po kan kil zui ve nga la khwa thim nu chuan ka thlen in te chuan karen tan pot lo ti ka hre chawa in ngat ve zuai to a mundang in son le po chu thil ni theinin ka hre bok si lo laltrin pakhat hi kan chhit longa a hreom chu ka ti ve reng mai ti chuan in zor chuak a du thu soin ka inak chuak ta nga la in tin deuh thoa chuan lutin vai hlo chu ka zuar pa zela khoi in ngat nge ka ni ti te min lo zot ve hlom boka kei po chuan pu chiar ku nga te in a thleng ka ni thu ka soi ve zela ka thlen in ka soya piang chuan makti mel tak hian minen deuh ha thin hian ka hria a tira chuan ka hre mai bik lova ma se ka thlen in ka soya pianga anom dan dang lam deuh chu ka mu chuak thuaya engma phei chun soi ngai lem lo van ne siamin ka in hral thei phiana ka ken chu zong zong chu ka hral fai vek nge nge a ka thlen in lama ka let le meu chuan zandar so mari chia chia to ni ka thlen in te chun lo mu re thiap to a chuata chuan munna tur himin lo pha sak diam boka pindan ponzar chu hlim chhovin pindan chung lama chuan laltin pakhat chun lo chi eng wa wa a an mutui viau to ti hriat tak hian an hnar suk suk hlom bok thom dim tak chuan kei po chuan mut zai chu ka rel zui ta a laltin eng chuan ka mutna po chu en phamang lo ani bera si det ka nei tho wang chuan poiro ka ti em hran lo ka wak chaw deuh bok nen ka muta tanga rei lo te a chuan mu chuak im ron jem chiai chia ya kamu hil don suar suar to tia chuan tap chak lama thom ri le rak rak thin chuan min ti har le thin sazu mai mai ni karina wang chuan en fia po ka tum hran lova kamu hil le tan don chia ti chuan chome bel ri rak rak thom le chome han te pri hlap hlap thom chu ka hrele ta tlat mai karil ru te te chuan chu sazu mai mai chu awan ngam pa ve mole zinga kan me le om si a awan tui tang lo ve ka teril ru nau na wa kalukham noi ka si det chu ka zen rak rak ka han chun eng ta te reng ani kha khoilama sazu ozong ani lo tap chaka chuan mi panau pangcher thiak mai le dang war de up mai hi min nung chon zong he na lo thu a chome bel chu kuta zenin chome chu lo ei tuam tuam ani chu a mel chu chiang takin ka mu thei lova kan thlen in mi panau pangjok chu ni ka ring maya boya irilawa ta mom vele athim ro pui mai si a I mu theim ni ti hian ka si de thian ka lo chunang che o ka han ti thor maya lo na chang po ka shelo thlen in nau pang tura riak ka ngai chu tia ka han ti chia chu athil ti lai chu top chot maya muang chang hian kalam chu ron hoi ta a amai chu dang war pupa asam te chu hu deuh chap boka amit khur chu thuk dewa a mui te po duk thler maya a biang po ki deuh wana ka thlenin no pangani lo ti chu ka hrengal chu ta ra phlak e me mai hian ka chu ang sen phut maya a kare han zaw dan e mem chu rap thlak takani a biang zong zong kha thler phei vek ni mai nga hria chu ta le kom na lama chuan ron sot phei thavin minon bo ta te reng ani kha ka si det ka pai lai po ka hreman lo ka orol ne izong zong chuan ka outrial ruai ruaya ka sarak chiam chiam boka ka tal na sangang mai ari khian ka ri chel chul mai ni chu tianga thom beng cheng ka nei ta ka chuan ka thlenin te po chu ron harin laltin khai chuan anon chuak pheya chuat laia chuan ka mutbu chu darvel nei nuaya za po ka don zo to lo ka mu hil ngam to lo thlenin pa chu minmen pui turing ka ngen tangot mai ni ani po chuan min hrethiam ani che kang chu min tlai war pui ta thaka zan thum vel ria tum ka ni veinen atu khowa rual chuan ka in pu chuak nga la ka thlenin pa chu vailo fun khat ka pe boka ka chuak zui nal nal mai ani chu khwa pa pakhat chuan thilom zia chu min hril tange nge a
ka thlenin te fapa upa ber chu an lui kalna che sualin a boral ani oma aruang po khotlang in ni thum zet an zong mana ani thumna zan laman mu chuak shama a zana zanin vuiliam zui nga la ni athla sang na sakhop maya in riak te ti thaile soi saka chinge me ma tuma khwar in riak ngam pon om lo hiala anin level mai ba ka kholai dunga te po athla sang chun mu thina ni ome an na ka in nga hun hi an fapa bora la tanga cholkar khat na chiani ti te ka hrele ta zela chu tiang thil zong zong ka hriat nu phei chuan hlau tak hi ka niringot ti chuan chu khuwa chu mini la la chuan ka chhuwa san zui ta nga la kar khat chung vel chu mang thalovin min ti boi zui bok ti in kho pakhata jin tuma thil ton chu soi chhuwa ka ngai tu chhuwa chang po hian ka hlawala re theilo ti hial mai ni kong le lama chuan a huai sen ka tiru viau maya ke chu ni ve nga tila ka thi dang ani lo poin ka thi tak tak ka ring hial sakei ai kai he thil hi kapi thian nu ve ber pisang ji ki thil ton ani a pasala nei tir hian manipur lama apem chowa aboral thlengin manipura a omta ni manipura kan jin tumin anina kan thlenga he thil ton po hi chutamin hril chu ni a meiche huai sen le kol song tak meiche namai lo tak ani a mi patam tak po in ram hnoi le lui dunga chet lata chuan an tluk kher om lo ve tui hlo po thiam tak ani a sanghal thang chenin a kam thiam veka sanghal po engemaw zata ok to nge a pasal hian a boral san ma bok nen a fa te pathum chu a mei thai puya mei chenaran lo tak tila a form kimber ome tuna ama soyangin da le tamai la kumsanga zakwa somkwa pariat kum khani taing ka ria kan thenom pa bua sai chuan mongmol rama hruizi khe puya min soma mongmol ram hi kwa tanga dar kar ni kal zetani ome hruizi ka tam e ma a hlat tham deu wang le aram ching chiat deu wang hian mina jong chuan an tlo po pe meu lo aram hi kham choi vel mun ni in leng kir sang tak tak le kham bak bahai tak tak atam ngang maya che sual pal hlau chuan dam kho chua in bei sei ngam na chi ni lo he mong mol rama hian a min put chanang tak hian mong kung sang tak tak le lian tak tak mu tur po om nual ani chu tianga thenom pai min som ta ka chuan kei poin ka lo hnial em ran lova atuk lama hruizi khe tur chuan thu kan titluta a thlaliam ta lama khan kan kho pathen khat hruizi khe kalten sapui nun mu thun soi cham chi maya chu tiang vel ani wang chuan tu manan tlo po ngam lova hruizi khe tur po tam to viau in rin om chumi shereng chung chuan thenom pa pon minon so mani sapui anom na ngai an omrei ngai lo ti chang choin kei poin ka lo pom ve mi mai boka atuk jing tuk thonei khama chuan bo sai nen mongmol ram lampan chuan gan thok chuak dun tange nge a kan kalna tura la tham deuh bok nen kalpo kan kal chak dun ngang maya dar kar ni vel zet kan kal nu chuan kan tumram po kan thleng ta kan bei se yang nge in hruizik po lo tamang reng viau maya cholpo chol khomong to lo chuan kan khe zui mol mola chon hu her boya chuan ka satha ip ken po a khat chu ni tareng mai bo sai chu ka thlang lama omani a ka iplak ka ti kha nu chuan ka han awa ani po chuan a ip ken ati kha to thu le ka omna lama lo chaw tum thu chuan minon chang maya ma se chu tinga kan in biak nu lok chuan aron au ta thot maya ka thiana chu se suala ni nge yang thlang lama chuan au thata roi maya ama chu ko pa mol molin a omna lama chuan ka tlan thla ve nga la chuk tlan ka ni boka ka duai thui tleng thla in ka tol thlata pur pura wane siamin hruizam noka ka in ham tang thei rama chu tianga tran mun ka siam fel nu chuan ka thian pa omna lampan chuan film khur deuh takhian ka pheita a amuna o in a rual rem lo bok nen film khur chu ngai ve khop mai chu tianga thui vak lo ka in ham phei nu chuan ka omna thlang lam lo bel thlahun chu ka mutamai renga ka thiana chuan a ke chep sualina lumani ka ring ta ber athom la chu re mak to mai si a
alum thlak nan nge karina chuan muang chang ka tol thata a ka ko pa mol bok chan na ero ka dong lo thui vak lo ka tol thlak nu chuan ka thiana sa thaip ken ruizam no ka lo tang chu ka muta a ka thian pa chu a che sual nge ni ti lan chian tir viewing ka ria thlang lam la chu bel thla hun mai si a ril ru man mo deuh tak man mo lei thei si lo chuan ka tol thla rota alum thlak tan na tanga fit som thum do na la chuan thing tuai chon por tia leng long lo ding thiang rial chuan bo sai chu lo dang hlau maya a chak deuh hleka tang chuan ka han kova min chang ta ho lo chuta nai chil thlain ka han soi nok noka a har mai thei lo alu chu so na deuh ni ngei tur ani thi sena chuak na sa viu maya a maya te chuan a luang nge ngoya a thok lo ken ma sabera wa nei thlak takin alo la tholau maya muamda chuang ma tur ka boi pui nu chuan aron room ta tria aron mengjui siara a then deuh chak boka zoite te aron tong serin alu na thu le a ke na thu chu ron soita a ke chu ka han en sakwata atlia ka ni nge yang a thlep nok mai aum dan te rep chu arem lo bok nen siam rem tum chuan ka bei fata ka thut tir thei ta sha ma chu tianga thut thei ta ka chuan a ke chu pa ngai takin om le ang loya atlia zonga tliak em lo ni ang alum thu yang reng si a ke mei che pakhat ve mai tan chuan an kai kwa chho po thil hu phur om takani darkar chan ve vel tur chu tianga om ha dam le nu chuan chulai hmuna om reng thu chu om hek su ka kai kwa chho ta te renga ni kha a ke chu ulani nge yang arap thangam bok si lo alum thlak tan na hmun kan thlen chho meu chuan ni po kola herliam ruai to ni boina dang a hring chuak tiang mai hian boina dang kan tok le ta thlat mai le chu tianga bo saya kai ko chunga ka kalpui bek lai chuan eng thil mo tak hian min vel ta thlat mai ni chu thingtang han tliak rile rap thom hi ka hreta zau zawa achang kan hnung lama ri a chang le kan sir lama thom nei tu chuan min kal hual vel ni mai hian ka ria tin thlina ron beng fu chang phei chuan kel parim hi nam thang le huam thin bok kan kho pathen khatte na sapui nu tharla man mu thun soite chu ka hreru ve kio mai bok si nen karil ru chu nuam to lo vio maya bo sayala chu namen lo tak hian amu ta chuak e me ma ka kalpui reng chung po chuan amu thlulop lop mai ni chu sapui hian rul puyang bokin mi ai kai ve theiti mi te soi manga ka lo hre ve to a bo saya po chu sapui na ai kai nge ni ka ring tam mi a biak har ka tum shama achang le ka thluk pui le chor thin ma se a har le thei reng lo ka biak mol reng lai po chuan a nar le ang suk boka lo na chang ka shelo shim kha ka van nei na tak po ni o me lo na chang ka hriat miu lo wang khan chi ai na ka nei lova ril ru fim takin thil ka ngai tu thei pha kan ruizi khe po hon ngai na om to hek lo le thingbul hengin tha takin ka tunga chol ka hansa na nang noka bo sai sa thai phei chu lak po kan la chuak ta lo kan kal san tangot mai ani ko poron thim seta nunglam thom po anasa sot view mai achang phei chuan mei chenui her thomang deuh te hi ka hrele thina tin kel parimang tak ka ti po kha anasa sot view mai ka wak le tuar thin chu tiang reng chuan khoi chen ma kan kal don chuang lo ti ka hriat chian e ma wangin mun rol rem deuh hlek kan thlen chuan bo sai chu ka keu ta dot maya alu kala so bop zui ma se a har e lo ka da dan chuan amu nar suk ringot mai kal hlat vak ngam ni hek lo ka omna bul vela thingtang ro le mau ro ka hmuang ang te chu khua thim tak ma chuan ka thei anga tam ka fom kho ma thingza ro ka hmu piang po hloi thla in ka che khom nura khua thim fel ma deuh chuan fom nga tokin ka in reta bok nen mei chu ka nun tran ta a chu ta po mei eng in a chun phak lo chin atang chuan thoma ron nei renga leite chu beng thin ni miang a thum le dup thin ril ruing ka tong trai mola mei ka chom thapa char boka
ka mei che eng china zong aron chuak ngam bik lo ni ang ka thing fom khom sa chu ka tua zo don ani tareng maya ka bul hnai maya la lak tur om to mai si lo ka kalsan ani chuan sakei chuan aron lange nge don ani ti la ka chiang ro pui si karil rumang an dan chu turu takani ama ero chu thingka fom khom lova mei ka tu en reng lo la chuan minon hnai chil don tho tho bok si a mei chelung mol mai tan zong ma thlir toy du khop mai engemaw tak chu ka ti ngai ti ka hria a ka beidong lutuk chuan ril tong trai na bok ka nei le ta a ka tong trai lai hian mitpo ka ching hran lo chuta mak deuh mai hian ka tong trai zo rual deuh tho chuan pathian hla hi ka thinlunga ron om tatlat maya Christian hlabu number som ni na manlai faro le boy te ti hla chu orol to toping ka satan ta a athunon isuan he na hlo tur om lo engki min a thupe kan oi thin ti lai phei chu ka sawar khop mai atira chuan kut beng ka zaya ka hanzai tui tak nuwa ero thing thu chuan ka bulvel mau te chu ka khonga ka zai vak mai ni ka zai tui e me ma ka mang an na ka hlo thon na le ham hai na zong zong te po lak bo sak ang duak ka ni a ka veng huai maya sakei lam reng reng ka ngai to to lo keima chawa zai po ka ang lo ka zai chu keima point ka ngai thlak chuan amoi hi ka ti e me ma ka tiang e mem khan ka zai thiam ti le ka o moi ti kha ka lo hrengai lo he thil thlen nuwa ka han zai le la chuan ka fa te nui te za tu mai ka ni le loi si kha zan khan pui tu ka nei nge ni ti chu ka chiang viewing ka hria chu tianga tui taka ka zai vak lai chuan ka omna chaklama tang chuan patling au lo thom ni om tak hi ka hria a ka chol data thom chu ka han ngai thla a patling au thom nge ni ka ming hian nong ko lo ni mai hian ka hria a ka thei to paring chuan ka lo chhon ve a heta hian kan ome ka tilang langa minit khat nu vela chuan an si det eng po ka mu thei ta a kani naw pa reng boka reilo te a ka omna po chunun thleng chop chilani maya kan thenom hnai pa hon lo ni mi pariat lai an ni nge a kan chanchin ngai ventura lo thok chua kan ni kei po chuan van doina kan to dan le sapuin buat saya ai kai dan zong te chu ka soi ve a hetianga thenom pa honon thlen nu lok hian buat saya po tho phan nei ho lo hian aron tho chuaka a har chiang e me maya chu tiang e me ma mu chuak chu makati thuron soimol mul mai ani in zon vel rem chang lo bok nen anin puak chok tangot maya khuwa kan lu meu chuan zandar so mari thuak to sapuin min vel chung kha alo bera dar kar nga chuang mani karing kha hmuna ta himdam ta kan chhuat thei chan nia ka hriat tak ber chu pathian ani karil rutong trai na kha chople chilin min changa awan tir ko te min veng him turin aron tir ni mai ka hria tin thlamuan na mak tak ka nei kha pathian atanga chuak ani ti ka chiang e mem bok kho thim nu thleng po a kan chanchin hriat tur om lo wangin ka fa te le bua sai nu pui te mang ang chuan thenom khoveng ten pun tangot maya kan chanchin ngai venin anon thok chuak topa tikhan kan in tong ta hloma bua sai hruizi khe kha kan hon talova ka hruizi khe ro kan hona kan in sem tangot mai ani te in savom ne na in beina mei chero rum le huai sen chungchang kan soi ta sa pilian noi thil ton po hi da tel velo lo te ang kan mi zo mei chia te zinga po hian huai sen konga mi patam tak te tluk lo tur hin om nuala sakei chek lum tu pi zading chanchin hi chu anol puin gan hriat ani a tuna kan soi tur ve thung hi chu a hrelo kan tam jok nge yang a chanchin kan soi tur ber pilian noi hi mei chein khom puilian a om truma kan mi khwal ani a tu nu hian a chanchin hi ka hrazui ta hau lova aladam ve rengang nge a thi to jok ti po ka hrazui lo ani savo mina hamna amit veilam chu a fual thladeva a serang ro bok khani a melen reng po khan mei chena mai lo tak chu ni ti hriat a tu le fa te kan lo oma he thu hi kan lo ngai thlave ni po in mi hriat thiam na ka han ngen ma sa ni sela
he tiang mei che hoi sin tak mi zo mei chia te jing an om ti ka hriat thian thu bo mai tan zong uyom ka ti e mani ama soyangin da le tamai la savom ne na kanin ton dan le kanin bei dan chan chin hi ana za zong chuan ka soi du ngai lova in soi thei chan te po kan chang ti ka hlovang ani pakhat savom hunayan soi ji ngai ro ka tel ve reng to do na a tha hrui nei zia te tuan muan mel tak anga lang si tuan tha tak ani si zia te po he ka thil to na tang hian ka hre chiang khop mai kumsang ka zakwa som kwa panga thi trin thla chon hulama thil thlenga ni a ni khat chu jingkara tangin ruami ser ser renga keini la lo thlo kan tu le me mai si a ruami seng seng ma sela fe kham ngot thuam heksu tuk thonei khama chuan kan nu pa ba ka kan fa pa upa ber sang zual ho chuan fe turing kan thok chuak ka kan lo kan thlen meu chuan ruwa po chu bang zui ani maya tam tak su lo ma se thlo lai ro apor thavia wa ni lang lo shim shima lo thlo po nuam phian mai tlailam ho lo hun don chuan zan ria me tan ti in mau toy khot turin awaw mong lama chuan lu thlak zai karela ka pasal le ka fa pa te ro chuan lawon lo la thlo thung pai kong ka phura thlama khia tin ka koibal mok moka ka ema chuan ka hno thlamul mola kom na thlang de ronal hung chu ka han bel chianga alo toy ve fir fera ka em phur ngat sok sokin la ka rol ta a chutia ronal toy ka boi pui ve lai chuan ka om na pialam deu tang chuan thomaron chuak le thina ngai that lo na chang ero ka shelo ronal hungkara luta ka boi mian mi lai chuan ka om na bulloka chuan nar tum deuh dut dut thom ka hreta phut maya arang tak chuan ka hoi chuak thuaya ka em nga na bulloka chuan savom lian e mai hi lo om ni in karotoi khorsa ka ema ka da chu alo ei muar maya savom ka han muthut chu ka inring man lo ni berang chu ka au chuak thota ka pasal le ka fapa chu ka kau tuar boka chu savom po chuan thom ka chua tak thuta chuan min hu ve chi ani ma na athil ti lai chu chol datin minon thlek ta vunga min tham lo ti hriat tak hian athil ti lai bok chu chun zom le ngal muala min be ro tumbi kri lo ni nge yang ka pasal le ka fapa la chuan ka au thoman hrelo ni miang thom reng ron nei heksu karotoi khorsa chu ei zo mai donin ka hria a ka omna ronal hunga tang chuan ka zuang chuak ka wa bei tangot mai ani alua chuan ka san ma sabera kanon zui zat boka chu tianga kut ka han thlak ma sakta ka chuan ani po chu a ke pania ding urin non bei zui ve nga la kan sual chu ni tareng mai atin riam tak chuan ka ban le ka ombor te chu ron ham thi zoi zoya savom hian mishing mithin bitum ma saber tin soi ka lo she ve to a chu wang chuan kalulam chu ka veng ve tranga chu ti chung po chuan ka mit nuai chia hian a ron hama ta hrui kanin nei hlei si min thing phar lop mai ani ka au tuara ka pasal le ka fapa chu orol top pin ka awa tlan chia te ro ka tumbi khau lo han tlan chiat vak ngai na ka hrelo ani ber thanglama chuan min nor thlata a tha to pin tang ve sa te maila ka hne ngang lo ni ma se ka om mai bi khau lo arem chan da nang ang chuan ka sat ve mola min se tumin aron hap le hloi thina in ven se ni mol hek lo le ka ban ve lam chu hap pu ta chat maya ana ka ti e me ma ka bana se na chu het boka min thing noka ka man thiam lo lam se ni hlau bok nen alua chuan ka sat ve pareng bok thisen rim te chu thang hem hum to maya ke ai ngot chuan thisen lo nem dai to ni chuta kan pialam fit khat do na thuya chuan min the phei nok maya min bei zui tum chuan lo tlan phei le nga la ka in so na deuh bok nen chet pok a che thei mang to lo ka bana se na la chu ka mangam der bok si lo ka thi hu na thleng ta ni hi ka ti chuak hi la ma se savomin ninon nai chil ma deuh chuan chaklama tang ka pasal le fa pa chuan thomanon neya thing toy nen chem pui nen savom chu non bei ve nga la mi pathum zet kan ni to wang ni mo chu savom po chuan min bei zui to lovin thanglama chuan a in sa seng ta nu a kan pai na min boi som lai te chu chiang lo ruai hian kala hria a engtin nge khua kan lu te ro ka hre to lo shim
zan lai pel vela ka har chuak chawa ka taksa hliam te po an lo tuam bura ka khosi ka sang e ma hemi zan hi chuan kan tlai var ti la dik ber o me thenom khoveng ten fel me ma kanin khat deuh thap khopin tlai var pui tu po kan nei ani atuk lama chuan kan khoram bachal pani hau khu male van lal te chu savom hliam hu chui zui tur chuan an thok chuaka kan ram le pu hau tlong ateram inkara hian lui kor lian vak lo luanga chu kan in rina ni ngal bok savom ne na kan in beina hmun atang chuan nu man chui thla zela pu hau tlong ate ne na kan in rina lui kora chuan savom ruang chu an zuk mu chuak ta ni van la chuan a hante a sum nga chia chia ni a hau khu mata ne ro a sum nga a in zung bok velin a lian hret thung arong po chu khuwa ron hon thlengin a sat hlum tu chan min chan tira kan ina nge non thlen thlap ani khatiang khan a thlak takin ka in sual pui tamai kha ni a wa nei thlak taka ka dam chuak hi pathian wanga ni ka tilo theilo a hun taka ka pasal le ka fapa khan non thlenga chu ti ni lo se chu voin hian he chan chin soi tur hi ka om to ho lowang khatia savom ka mu tira ka au thom ka pasal le ka fapai nan hriat lo chan kha thlam laman loi chho man wanga lo ni a ka chan chin ngai ventura local ka fapa chuan ka au thom a hreta a apa han punin anon tlan thlatanga lani min then khum tun tum chu mei chelam ton hriat deuh hlir ani ngot mai don ka ti tuna kan soile tur po hi nusang zuali thil ton ani a nusang zuali te hi mizoram marlama tanga lo pe man ni a kan thenoma ron in beng belin thenom tha le ngai na tom takan ni a ka story zia te hi ngai thlave fo thina keima ka ni ti ero hrengai ho lo ton hriat ka la khom thin ti le story ka ziak ve thin ti hriat nu hian a ton hriat rap thlak ang reng tak chu hetiang hian min hril hreta ni kumsang ka zakwa somriat pani dai to thil thleng kha ni a ka fa pa upa ber than sang no sen lai ni nge ipaku nga hi unau zinga mi pom chun le no pang berani a no pang ten ni lai hian an pa hian a boral san to a anu hova khosan ni kanin nei hi chuan a farnu te hian pasalan nei vek to a nau king sai nei kan ni boka kanin nei tanga kumpo ve ma hau chuan than sanga hi a pianga ni der maya than sangan thlaria ta pum thla hian kanu ka pasalanu chuan natlok emem po nei lovin min boral san thut maya amu hil kan kai tho zo lo ani kanu pa point kan tur via wa keila nu nei to lo kan ve shim shim bok nen pasal te nu anga en lovin kanu ang tak tak ka en le ka mangai ani than sanga hi atumu masak ber ni lo ma se mi pa fa nge adana dang deu ni nge yang keila ka voi khatna ni bok nen ka zeilo me ma kanu khan zun le ek thlak naw ek suk thleng hian ati veka ke ai ma in than sanga po a khoi ngun hial ta ve ang chu tianga nat lok na em po nei lova min kal san thut mai chu tor thiam har kan ti hle a kan ruak khoi maya chung hun lai chuan kan pa hi ke gp lama hroi tu ni ve a khotlang po in kan lu sun kho har na chumin tor puin rong bol pui te pon bang lo kan lu sun chumin chok jang khai sak tumin nula le tlangwal nutling patling rualin leng kan nei zut renga khor in riak pon thanem naro kanin kan khat thap reng mai ani tunlai ang hian electric current lo om ve hek lo laltin kha kaneng nei chun chu ni maya petromax nei pha kha chu chung ko thum vel chawan ni o me mei thai chung ko e ti lo chuan kan khuwa chuan a in lian ber pol kan ni a kanin sakna munarem bok nen san po sang vak lo pindan lam kan khumbul chia hian tukver pakhat kan da a le tanga tukver san zong hi fit sari bor vel ani o me kanu boral him chon le khwar in ria chung zong hian thil danglam le om tinuam lo engma kan tong lova ma se khwar in riak ten kian san nu tang chuan zan lama thom ngai nom lo tak kan hreta zau zau maya kan pala ko hran le khotlang lama lo in mang ve boxi kan nu fa te chau chuan min chua san fo maya thom ka hriat tir lam chuan kei point lau tina ka tin big lova sa zu emo zo te chuang tlai mai mai ni ka ring maya ma se sum hun lama mihring ke pen thomang tak mun ngai ri deuh thlep thlep te in hnuai lama ni se
zo te trap nge mihring trap ti po hriat than har sakhopa ron trap hliam thawm te om ta fo maya ka thawm hriat thin te chu seilang chuang lo chuan kan pa bula zanlama min chhuah san to lo tur chuan ka han ngen ngota engma soilo maila ka mit meng le ka om dana lo ka nei ti chu a hre thiam ani che kang chu zanlama chuan a in khung tam ta dewa engma phei chu min zot lo makdeu mai hian kan pai min om pui piang hian eng thom dang lam ma hriat tur om ngai lova chu tak chu ka hriat thiam lo le min tiral ti tu pakhat ani zo te le sa zu ni se chuan thom ron nei tho om tak an ni vei nen kan pai min chua san zana piang in thom dang lam chu hriat tur om le mai thina tin ka thom hriat pona sa tul tula pon lama mai ni lovin in chung lama po hriat tur om ta fo ni chu pindan lama naw ka mut pui dai thina baka ka tho chuak ngam lo hrim kan chuara kan bungbel rem te chu tuimo hian a khoi kwal dun dun ang mai hian ari rek reka chobele chome belin hong thom te tap mai chem tum ni om taka chem thei chem thom te thing pui siam ni om taka chokri rak rak thom te hriat tur om fo mai enge ni fin fiat turing ka tho chuak ngam lo hrim ma se thom zong zong ero chiang takin kim takin ka shevek ani ama ka soi to ang khan chu tiang chuan thom ri nei noi ma sela kan pa thom ron om ve le re ngal thiap zel maya rin chu du lo view mai la kanu tharau chu ni ka ring ta ber kan pa han hril thiat la chu kangam der lo maya committee poimo nei chang min chu san don hi chuan ma ni nom ngam to bi khek lo kan thenom te na ka lo ngak mai thina ni kanu thi tanga thlakhat na vel ani ta ome zan khat kan pa chu committee poimo taka chu nge atula min ngai tu ve deuh bok nen thenom te in lamalo om le mai tur chuan min ti a ma se nutling pui thenom te na tlan fo mai chu tloma kala ve ta deuh bok nen baka kan pai minom pui na sa deuh bok nen thom dang lam ka hrengai tameu lova a mang em kan ni to lo bok ani ti chuan ina chuan ka om ta a kan pai nin chua sana tanga rei lo te a chuan keipo pindan lama than sang ka mut pui ta daya nute ka pe a ti mut tumin ka zai ra ta nau ti mut ka tumna lama chuan keima jok chu mut chuak in ron zem chiai ya ka ching tran siar ti chuan pindan kong khari rak thom chuan min ti hara tho chuak lem lo chuan ka han mel ra ma kong ka chu in hong ti ka mu thei than sang a tap deuh fai thom ka hriat chuan chiang lo ruai hian ka han menga ka thil mu zet chuan min thongin min ti thlabar khop mai kanu thaliam ta loka boral to nge mai chuan kan tho silen chu keu chovin kan nu fa chu min lo mel kur maya a kut ding lam chuan than sanga bana chuan lo vuan bok a thom no kan hak tir chu aruang kan hak tir chi kha ni ring taka han au chu ka tuma ka thei ta hau lova ka kha chi veka ka mur chuak vek hian ka hria chuta kanu chuan nai se chota chuan min then khum ta tho maya arap thlak ka ti ziele ka hlau zia kha soifia ngai na po ko shelova ka soifia thiam hek lo arap thlak ti tong kam po hi a soifia nan chuan anep ka ti hialani khumbul tuk ver ka kal lo ti ka hre chuak thuta ka fa pa than sang chu ban thutin tuk vera chuan ga zuan thlak pui ta a lau vio mai la ka fa pa tlan san chu ka theilo ani wang chawa thi dang lo le ngai tu na fi mang thei ka ni a ani wang chawa in ti pachang thei ka ni bok trapur chung chuan thenom hnai bera ka tlan lut tarok roka ka zuan thlak na tuk ver kha fit sari vel zeta sang ani nangin na eng ma ka shelo ka hlau em awang khan thil dang reng ka ngai tu theilo ani van nei thlak kan ti don nge anulam zela ero chuan eng thil dang lam ma kan tong zui ta chuang lova mani na ni a han ti ral ngot thuam hek su a hlim chon cholkar khat chung ero kan pa farnu te in lama kan riak bo thunga ka thil ton chung chang chu kan pa chau ka hrila kan pa po chuan KGP laman roi tu te ba ka Koshan committee lam te somin kanina chuan tong trai ho na ten neya hemin hulam hi chuan engma kan hrazui ta lo ani kanu khana tupa hi ngai na duat viawa aron kan ni miang ka ti maya ma se engwanga khati taka min chiat khum khange niang ti ero ka hre ta lo ani
kanu khan ka chunga ka hriat ho lovin lungoi lo na takte po ne ni ma na tin kanu thlan kan tlo tumin ngai dam ka dil hial ram huai ka chau ram zu he a ram ha bala ram samseya tian ko thin kei chuan du sak deuh taka param ka ti deuh ngat thin thil ton ni vele thung do na parama hi parol ni in aizol pa huan nga ka ni a mani te chawin ram hnuaya kho sa ni kho chunga hian chi se lamin lo chuang kai fowa kan nam pui lo ni kher bok nen kan in hi ron chuan kai tam na berani a mani ram hnoi kho sa ti taka ton hriat po nei nuala a ton hriat te hi story pakhat dai a om hi alang a ton hriat a soi jinga mak ka ti deuh ber hi tuna tan chuan da chuak ri mai te ang rem chang a omani chuan a ton hriat bik hi story pakhat top turin kan la bua sai ani ang chu tuna ama soyangin mani chawaram hnoi han kho sakta ga chuan thom chi sang sang ramsa le ran nung sham thom ni oma moi lo tak tak patling ku kru i rui thom te mei chenui thomang taka za e me manui or te achang le zai phone ler thom te hi chu adan ve renga ngai thei o me tin an thom nei dan atang reng po in chun kho en ai zan thim lam ngai na chin ni tlang pui heng ku kin chon ti ang reng patling phun ang takari deuh bulbul te phei hi chu ngaya ka nei hi ala khuwa han thim dek dek to hi chuan thom hriat tura pui hin tama midoi zep tak ka ni hran lo bok nen kapal zam thei viaw ani zu hi ka du em ma keima in tur hi chu ka chuang mai thin sangha dil zaw wak lo hi ka pu hian a da tel ve a huan sam faile sangha chopek te chu ka tho deuh beran ni a ka pualin vok pakhat le broiler somvel ka vul ve a ka hlim tok ve viaw ani tunma deuh kha chuan he ka omna mun chak lam hi ram hoi liam kon an ti thin ani a ram hoi chung kwa ni ngei turte palian tak mulphur chia le mel che takan mu thin thu ten soi thina ma se tun nai ero kan palzu tin kan dai dar ne mem to a chu tiang chu ni ma se la ram hoi liam kon ti taka chanchin danglam soi tur neu neu hi a om le zau zau thin rot kan tiang chi phei hi chu zantin deuh tho thlam thlang an ram thom hriat tur oma ke zurui phur ta pek hian ka chaikol ta thina an ram dan ang hian ka han ram ve a anon pung hluaya thlam hnuaya te thlam sir lama te rot tia ramin an ri chu mai thina kanin deuh huna thlam thlang lama chuan thing thunung hi ka han deng thla thuaya an thoma re zui mak thina re ron re ran lo angai te bokin thomanon nei le thuai thina tren khat chuan ram hoi chi khat thon ni e an ti thina in ke ro chuan ran nung chi khata ka ngai mi thunga ni furwa tui tam lai ni a zanria ka ilai vela tang chuan ruwa sur cher renga ke ro zu chuang ka boi vut le maya a tuitling om ma sa chu nowa the chuaking ka lem pa reng boka mani boi ka boi mep lai chuan ka omna pialama tang chuan patling ku roi thom ka hreta a zandanga po ka hrefo thina ka chhon ngai lem lova chumi zan ber kher chuan enge mo ka hriat te reng ni ka lo chhon ta khau maya ka chhon zo rual chuan ka ti lo top tur ka ti ni ti ka hre chuang nga la lo thon ru na ka nei zui ngal bok ka lo thon ru ka ngei chuan ka ria na thlam thlang loka chuan kuk thom chu ron om zui zat maya ma se ka chhon du ta hau lo pakhat chawan ni lo ti chung kuk thoma tang chuan a hriat theya then khat chu si ne me ma then khat a fiak that thunga an kuk chu mai ani ngoi rengin ka thil ti lai po chol san chuang lo chuan ka ngai thlakara reilo te a chuan an kuk thom chu trap thomin a ron thlaka a thlam thlang loka chuan an trap ta chu maya no pang te pon tel ani nge yang no pang trap thom te po ka hretel darkar khat chuang ma tur chu tianga lung che fatran an tra chiam nu chuan du tok zain railway ta a boruak chu re zui duk mai thok le khata kariat na thlam bang chak lam chu engthil mo hian aron deng ridot maya ka phuna sal tuk chu ka thutna tang chuan pernolin ka ban ka phar doi mai ni ma seng thoma zui talova zanlai
dar som pani ni vel tong tia chuan ka e ka chuak tak khop maya ka ek in hi ka thlam pi lam omani ti chuan ekin lam chu ka panzui ta a ka in thiar tran che ti chuan ekin hnung lama tang chuan mol hian ka mong hin ron hol le thina si de taka han chun le engma hmu tur nom bok si lo chu tianga in thiar hlei thei lo min siam chu kei ka lo kam nam ve to bok nen awa mak zo zai ve o enga nge min ti boi tei vet ni in ngamani chuan ronin lan ro u ilo in ma chon teng u miang ka han ti chuak thot maya ka orol po treng tha choi choi viawani chu ta le thlipuina sa tak thok ang mai hian ekin hnung lam chu aron ri chhota hum maya ekin bang thlang lam chu ron tla thla kut lian le mul ther thur mai hian kangal re ka chuna ron man ta a hi te me mai le ngal e heu ti le tho chu ka han tum chu bang thlang lama chun phi thlata nok maya ka si det ka thlau nge a mong po ka sil man lo ke korla ka pot chho man bok si lo chu tiang chuan thlang lama chuan min hnuk thlata hon mai ani ka mong ka ngum le ka tukhum thleng ka so thladop dopa karak chel chul boka min hnuk tu la chuan min thla mai tum hau lo athi me bok nen engma ka mu thei lova chu ta kol ron phezok a chuan min hnuk tu chu ka mu thei ta a pani lain lo ni a an palian du ne me ma zong lian chi ni mai o ma moyen ni an rimpo chedun naro an nam hem hum mai ti chuan ka huan nga na lui kormong thleng chuan min hnuk thlata a kalua hian ang kuk ni miang aron ri fok maya ana me mai le ngal ka hup vong ani athim cha me mai si a engma ka mu thei bok si lo ka bulvela chuan anom ti chu ka hre thei an thori hula ka hnung jang le darvel hi ron ri sok thin boka ka ban te chu ka han vai ve ngot thin kong ro sulem lova ka maila chu aron thip le sok thina ka hoilol mai ani an beile don po ni la ka mu ve thei der si lo an du to ka min soi sakna chu ka se pui ro tur tlok maya ka taksa chu na lo lai po om lo tapur chung hian kalulam chu ka veng ve shama inven sen po ni lo kalula chu ri le fok thina chu tiang bokin ka hnung jang ni se thum le dup thin bok dimbak sak lova min khoi tak chiam a chuan chet po ka che chang pe ta lova min hu thlak na lama chuan ka in so silong bok nen kalulam po ka veng thei meu to lo ka nar te chu thi zoi to a ka mui chung le hnuai po cha tu pa thi sena chuak ti ka hre thei bok kamu zoi noka boruak la chu vote me mai bok si chu tianga au tur le che chang tur kom tak lawa chuan an du tok ve ta ni miang kabul vela thori huam te chun re a tin an rim che mem po ziom ta deu lui kor ka om chung hi darkar ni chuang mani karing chu tianga ka om reng chuan boruak votin min metlum don thoin ka ria ka ha dam le wang nu chuan ka chakna zong som khomin thlam lam chu ka pan chho cheta ka kal hei thei lo ni ber a thimba ka chaw bok nen ka pai chon maya ka le thlale top zela ka kal sot hei thei lo ka taksa chuna tlin tangang lo ni nge yang voi khat ka tol thlale chu che chang zui tur ko om talova ka mit ka ching riai ya engma ka hre zui to lo ka har chuale meu chon khuwa lo war vek to a ni chuak mu tur om lova chu ma jing phui deuh chu ka lunangut ngut le taksa sil them thum chung chuan ka thlam chu ka wak thleng ve thei ta rama ni thum lai ka kho sik ba ka cholkar khat zet ka bok sop pha ni chu tiang thil chu tong mai la chulai chu chhuwa san tum na ka nei ran lova keima chho chuani ti ka hriat chian em wang te po ni ma na he thil ka tona tang hian ram hoi kan ti te hi thil ti thei ta kan ni ti le ring tu thatak tan lo chuan pong po chongot chin ni lo ti ka hra chiang viawani tin ram hnuaya mil hriat lo kuk thom chon ngot mai po hi upa te du lo thilani a anulama te po kuk thom chi chu ka hre fo thina ka chon to lo chiang viau boina po ka tok zui to lo reng ani ti in ram hoi chaudan le ram hoi nan soi sak dan chu kanina choron ei tumina soi chuak kati song kani